Krista Panna Kailawn Bung som pakhat na Ṭawngṭaina Hunremchang kan nun na le min chandam tu pathian chu thiana tan kan som theya thian anga kan kom thei dan chu Ṭawngṭaina in ani fian rial le chhum kwa Ṭawngṭaina ba ka Ṭawngṭaina nun angai ani leilung om dan le a in hriat chuatir dan atangte ami en kol dan atangte le atharawin pathian chuan kan hne na thu aron soi thina ma se hengte hi atok zolova keini po in kan thinlungte pathian hne na kan pek ve atulani thlaraw lam nun na le chakna nei tur chuan wana kan pa nen inzom na tak tak kan nei tur ani kan ril ru te chu a hnen lama hi pin om theya ana tho te le aza ngai na te le amal som na te kan ngai to thei chuti chungin hei hi ama ne na in biak ton na dik tak chu ala thling chi alo pathian ne na inzom na tur chuan kan nun dan chungcha nge ya hian ama hne na soi tur engemo kan nei nge ngei tur ani Ṭawngṭaina chu thian hne na kan thinlung kan hon anga pathian hne na thinlung hon na ani a pathian hne na kan om dan hriat tir atul wang ne lovin ama kan lo lom ve theina tur ani zok Ṭawngṭaina hian pathian kan hne na aron hroi thla ani lova a hnen lama min hroi chho zok ani khovela a om lain isuan azirtir te Ṭawngṭai dan azirtira anni tin mamote pathian hne na dil tur le an mang anna zong a hne na thlen turin azirtira an dil na te chu hriat ani yang ti thutiam rin om tak apek kha kan tan po hian ani isua ngai po mihring zinga a chen khan a Ṭawngṭai fo thina chandam tu chuan kan mamo tele kan chaklo na zong a hreveka pa hne na tanga chakna thar zongin chumi tan chuan ngen sak tu le dil sak tu alo ni a chuti chuan ti tur le har satna ti chak tu ni tura alo kal chuat heinan ani chu engkima kan en ton tur ani kan chaklo na te kan unaw pa ania keima ni ang buka kongtin renga thlemna tok to ani ma se apian manga po sualna nei lo ani awangin sualna atanga hruaidang lam ani a he khovel suala hian thlaraw lama boina le hriomna atuar bok ami hringna chuan Ṭawngṭai hi thiltru le hamthatna ani zia atilanga apa ne na inzomna chuan thlamwan le lomna amubok mihring te chandam tu pathian fapa meu po in Ṭawngṭaina hi trula a hriat chuan keini mi sual le mi chaklo te tan hian engtiang taka Ṭawngṭai ngun trulang mo wana kan pa chuan amal somna kim kan hne na peturin min ngak renga mangai na chia sen lo tui khura tui in teu chu kan chan vo ani kan Ṭawngṭai tlem hle si hi awamak em pathianin afa tlom berte Ṭawngṭaina du om tak ngai thlak chu apein adu zong tak ani si a chuti chung po in pathian hne na kan du zong te hriat tir turin timna keima nia alo langna sa hle si wana van tir ko te chuan mihring ten thlemna an tur laya tranpui an ngai ziate pathian mangai na dai theilo thinlungin an ma ni angai to ziate an dil theile rin thei aya tam zok apek pe ziate chuti chung po a an Ṭawngṭai tlem ziate le rin na an nei tlem ziate chu an ngai to theyangem van tir ko te chuan pathian ma akun an ngai na a akianga om an thlahlel thin pathian ne na in biak na chu an lom na sang bera an ngaya ma se leimi te pathian tran puina ngai berte chu atharaw hruaina le a om puina tel lova om chu du tok le in an langsi ani Ṭawngṭaina thla thlam tu te chu sual thimin aboma pathianin Hunremchang tha apek Ṭawngṭaina kha an man du thin lo awangin mel ma thlem na chuan sual turin a thlem ru sera Ṭawngṭaina hi rin na kuta chuan vanram ro hlu che khom na engkim ti theya sum chhir sen rual lo da khom na hon na chabi ani a engwangin nge pathian fa te hian Ṭawngṭaina hi an thla thlamang bang lova Ṭawngṭai le taimat taka en ngun lo chuan phim khur lo na thanlen na chuan an omanga kong dika tangin kan peng bowang
thanem ngai taka dil na le rin na a khongai na le thil ti theina neya thlem na chu kan do theilo nan mel ma chuan za ngai na thu thleng kong do dal na tur azong fo thin pathianin kan ṭawngṭaina te a hria in a changang ti kan rin theina then khat a om chung zinga a masaber chu a hne na tanga tanpuina kan mamo zia kan hriat na hi ani tui hal chunga chuan tui kalei don sia leirowa chuan tui luang te chu kalei bok don ani ti in atiam chung felna wanga ril tram le tui hala pathian ngai tu te chu an la tlei don ani ti an hre chiang theyang thinlung chu thlarau na thona na hon tur ani a chu ti ani lo chuan pathian mal som na adon theilo kan mamo lian ber chu kan ta na ṭawngkam moi bera dilpuina ani ma se heng thil hi kan ta na titurin lalpa chu zon angai dil ro u ti chuan an peang cheu ti ani ama fapa po zualova kan za aya petu chuan thil zong po a thlonin min petal lovangem ni kan thinlunga sualna kan ngai tu a sual hriat reng kan ban san du silo chuan lalpan min ngai thlalowang sual sim ṭawngṭaina le rilruwa lungchhia ero chu alom reng kan sual hriat zong te ti dik ani to chuan pathianin kan dilna te a chan kan ring thei keima ni thatna in pathian du sakna min chantir ngai lova I suatlin na hian min chandamanga athi senin min tleng fayang ma se kan zom dana chuan tho tur kan nei ṭawngṭai fan theina dang chu rin na ani pathian hne na local chuanin ani chu a om ti le azong tu te hne na loman pek mang ani ti rin tur ani I suan azir tir te hne na engkim in ṭawngṭraya in dila piang chu mutowa in ngai ula ti chuan in mu ang atia athu soi chia chu kan ti em thu tiam chu zau tak le top nei lo ani a thu tiam tu po chu arin om ani kan thil dil ngei kan dil laya kan mu lo poin lalpan a hria in kan ṭawngṭaina chu a cha ngei don bok ani ti ringtlat tur kan ni kan diklo na le kan hriat na atoi em awangin kan ta na mal som na nilem lo turte kan dil thina wana kan pa chuan mangai na in kan ṭawngṭaina te chu kan tan thaber turin engkim an ni na ang taka pathian ti en sa mu thei kan chak na thilin min changang kan ṭawngṭaina te chu chan ani don lova alo lan lai hian thu tiam chu pom reng tur kan ni a chan hun alo thlenge ngei don si a mal som na kan mamo ber po chu kan neyang ma se ṭawngṭaina chu kan du ang kong le kan du ang thila chuan chanin a om fawang ti hi rin thu mai ani pathian chu tidik lo tur chuan a fing lutukin dik taka kalte tan chuan thil tha phal lo tur chuan a thalutuk ani chu wangin I ṭawngṭai chan na munga lo ma la ama rin chan lau su la athu tiam nge tak dil ro u ti chuan a peyang cheu ti kha ring mai ro rin na kan nei ma a rin hlel na tele hlau na te ne na thil kan ngai tu a thil kan hria chian thei lo ti fia thei kan tum chuan buaina kan in bel cha in kan ti tam ting ani mai ma se tran pui kan ngai zia le ama rin chan lova engma kan ti thei lo zia hria kan ni na ang chia le in ngai tlom tak chunga ani engkim hria a engkim mutu le athu le du zonga engkim rel tu hne na kan du zong te rin na nge tak ne na hriat tir chunga pathian hne na kan kal chuan kan ko na angai thla thein angai thla du anga kan thinlunga te en na min pe ang thinlung taka ṭawngṭaina awangin pathian ril ru nen kan in zom thei kan tlan tu chuan khongai na le mangai na in min ngai tu thin ti hi hun engi mo chung hriat chian na tak kan nei lo theya chu tiang chu ani bok thin lang thein ami khoi kan hre kher lo thei boka ma se mangai na le khongai na in kan chunga akutanga thin pathian hne na zangai na le mal som na kan dil don chuan kan thinlunga hian mangai na le ngai dam na ril ru kan nei tur ani mi ngai dam theilo na ril ru lapusi in kan batte hi min ngai dam sakang che keini po in
kan englo ba te kan ngai dam tak ang hian engtin nge kan ti theyang kan ṭawngṭaina te chan ani kan be sei chuan keini po in midang ngai dam na kan be sei angin midang te kan ngai dam tur ani ṭawngṭai fan pe na chu hlotlin theina ani rin na le hriat na a kan than don chuan kan ṭawngṭai fo tur ani ṭawngṭai fana chumia chuan lom thu hril chungin ngai ven tur kan ni petera chuan ringtu te chu in ṭawngṭai theinan rilrufel takpu in fim khur ro ti in afuya Paula chuan engkima ṭawngṭai le dilin lom thu hril tel zelin indu na te chu pathian hnena hriat tirin omzok ro se ti in akohmu zuda chuan nima sela du takte u tharau thiang hlima ṭawngṭai in pathian hmangaina chuan in vong thara u atibok bang lova ṭawngṭai na chu chhumlo chat lova rilru in pathian azomna ani a ti chuan pathian hnen atangin nunna chu kan hnena alo luang luta kan nunna atangin faina le thiang hlimna pathian hnena aluang lut bok ani ṭawngṭai taimak atulna a om engma in dal che su se iril ru isu anena inzom turin beisham shamang che ṭawngṭaina hmuna ikal theinan hunremchang apiang zongbokla pathian nena inzom na zong tak tu te chu anti turin om takati in hlokna an nei thei zong nei chak le thanem ngai takin ṭawngṭai in khom na te mu an ni ang wana tanga en na an mu theinan an hunremchang nei apiang chu an mang thade udewang chungkwa in kan ṭawngṭai tur ani a chung ai ma chuan fian rial ṭawngṭai na kan thla thlam tur ani lo hei hi tharau nun na ani si a ṭawngṭai na thla thlam ani chuan tharau ma son thei rual ani lo chung ko zinga emo van tlang jing emowa ṭawngṭai na mai hi atok lova fian riala tharau chu pathian endik turin a in phal thin tur ani fian rial ṭawngṭai na chu pathian ṭawngṭai na ngai thatu chau hriat ani tur ani makti tura ngai thatu chu tiang dil na phurit nei tur chu ani lo fian rial ṭawngṭai na chuan kiang vela ti buai tu le ti phok lek tu a om hek lo buai lo taksi thanem ngai taka ṭawngṭai na chuan pathian hnen a thlengang rilru taka ṭawngṭai na ngai thatu aruka engkim mutu hnen atang chuan rilru hnen na thatak le omreng tur alo chuakang rin na buai lo le molte in pathian zom na tharau anaya setana do chak tur le tranpui turin pathian en na chu alo lakhom ani pathian chu kan chakna kolpui ani sia ipindan chungrila ṭawngṭai la ini tin na thona ikal lain I thinlung chu pathian hnena choisanin omtir foro chu tiang chuan ani eno kapo pathian nen an len dun thin ni he ngoi reng ṭawngṭai na te hi zangena thut pha ma chuan halrim tui hlutak angin a chho thina chu tianga thinlung pathian hnena cheng chu setana po in a hne theilo pathian hnena ṭawngṭai turin hun le mun rem lo a om lo thanem ngai taka kan ṭawngṭai na dal tu engma a om bok hek lo ko thlera mi puizinga te na thona hmuna te po Nehemian lalber artezerze sa hnena dilna asiam tak angin pathian hnena dilna kan siam thein pathian kai hruaina kan dil thei chungrila inzomna chu kan omna apianga mu thei ani kan thinlung kong khar hongin isua chu van mi khwal anga kan hnena local tur le cheng turin kan som fo tur ani kan vela boruak chu abol hlo ani thei aku thalo kan hiblu atul kherlo van boruak thiang hlimin kan nung thei ani suang to na thiang hlim lo le ngai to na thiang hlim lo kong khar chu khun taka ṭawngṭai na azara pathian hnena rilru hlan na in kan khar thei pathian tranpui na le mal som na chang tura an thinlung hong te chu heleya boruak aya thiang hlima chuan an omanga vane na inzom na an nei reng bokang isua thlirna chiang le zual zok le chatuan omzedik tak hlutna hriat thiam zok na nei hi kan tan amamu ani thiang hlimna a moina chu pathian fa te thinlung tikhat tu tur ani a hei hi thilti ani
van lam thil pathian thuruk ti lan na te chu kan zong tur ani pathian in van boruak hip min phal sak theinan tharau chu chunglama chuan hip chovin omro se pangparin nilam ahoi angin rin lo taka fiana alo thlena ama hnen kan ngai tuana in ahoi theinan pathian nei taka kan om tur ani idu na te ilom na te ilungai na te imang an na tele I hlau na te chu pathian hne na thlenla ani chu itiha thei si lova iti chau thei bok hek lo I samzai po chiar vek tu chuan afa te du zong chu angai tha love lalpa chu khongai na le zangai na khat ani ahmangai na thinlung chu kan lungai na tele kan lungai chanchin kan suina mai te po hian a khoi riawa iril ru boina to phot thil te chu a hne na thlen zel ro atan chuan phurtur lian lutuk engma a omlo ani chuan thil siam zong zong chunga ro arela wangin khovel te achel kanga kan thlamon na tur thil ani phot chuan engma hi atan hria thamlo tura te lutuk a omlo atan chuan kan hria chena chiar tura thim lutuk a omlo atan boina ti fel tur har salutuk a om heklo afa te zinga te berpo chiat nain atlak buak theilova mang an nain ati rom thei heklo lom lo nain ati hlim lo chuang lova ti tak zeta tongtrai dal sak thei a omlo chung chu wana kan pa chuan mulovinemo ngai sak lovinemo a om san love lungchia te chu ati dama an hliam te atuam thina pathian le mitin reng in lai chin dan chu mimal te te aven dan le afapadu tak apeka hian tuma dang veng ve hau lo le afapa chu pakhatan chau pebik ang maya chiang ani isuan keima mingin thil indilanga pa hne na kein kangen sakang cheu katilo chewa pa ngein ahmangai si chewa keiman kathlang jok chewa ka mingin pa hne na indila piang apek na tur chewin atia isua minga Ṭawngṭaina chuan Ṭawngṭai bultran na le top na chu ming han lam mai airo puizok engemo a om athutiam tu rin na akhongai na le ana thote a in ngata isuaril rule tharawa Ṭawngṭaina hi ani pathian chuan mi tu po hi sakhomi ni wanga afala om emo puithiam ni a pathian biak theina na khovela tanga in la sang turin emo mintilo he nun na hian fian rial le mi puikara po Krista nundan a ang tur ani mi engma tilova Ṭawngṭai thin ngot chuan Ṭawngṭai aban san thuayang ani lo vek le a Ṭawngṭai na te chu dan ang satlia mai alo ni ang mi in mihring nundan pa ngai atangte Christian ti tur le cross put na atangte ya anlo in thiar filima antana thahnem ngai taka thoktu pathian na anlo bansan hian Ṭawngṭai taimak na an hlova pathian hne na in hlan turin tuina an nei thin lo an Ṭawngṭai na chu mani mihring thu le mani masial na alo ni thin mihring mamo atan emo Kristaram tundinnan emo na thoktur chakna atan an dil theilo pathian na a inti chakna tur le in fui ton na tura in pol ho na kan thla thlam hian thilro pui tak kan chan ani athu tak te chuan kan ril ruwa nun na le poimo na a hlawa kan thinlung chu thiang hlim na a mi hne na in ati engin a chok tholova tharau lam nuna kan lo chaw tul thin Christian te anga kan in zom khom na hian in tur pui ton na kan hlo na sa hle mani ta na nung mai mi chu pathianin a om na tura aruata a om lawani kan om dana midang ne na in zom na hian midang tur pui theina min hruai luta chu nge chu pathian rong bol na a kan mason na le chakna ani Christian te anin pol khoma pathian mangai na chanchin le tlan na thu tak hlut zia te an soi ho chuan an mani thinlung chu alo harin midang thinlung po ati har bokang wana kan pa chanchin chu ni tin kan zir tam deuh thein a khongai na a hriat na thar kan nei theizel don ani ti chuan a mangai na chanchin soi kan lo chak anga hetia kan ti chuan kan thinlung te alo phurang isua chanchin kan ngai to a kan soi tam deuh dewa mani chanchin kan soi tlem tel chuan ami pol na chu kan dong tam ting mai don ani
pathianin min ngai sakzia lan chian na chanchin kan ngai to jin chuan ani chu kan thinlunga a cheng renganga a chanchin soile fak chu kan lom zong ani yang kan tui zong ani wangin thilral le mai thei chanchin te kan soi thin kan thian te kan mangai awang le kan lom na te le kan lungai na te chu an ma ni nen a in zoma wangin an chanchin te kan soi thin leya kan thian te kan mangai aya pathian kan mangai na chan tu ro pui jok kan neya a that na le a thil ti theina chanchin soi hi khovel thila hian a ma saber ani turani thil thon pek ro pui tak min pek te hi kan ngai to na le mangai na hip na na ti anelowa chu tianga tam pathian ne na pek tur engma kan nei lowang ama min ria chua tir fo tu le wana min chandam tu ne na mangai na lom na a min phur khom tu ani leimun niama te kan cheng nai lu tu kani chunglama mun thiang hlim kong khar in hong chu I thlir thinang u chuta chuan pathian ro puina eng chu Krista mela alanga ama a pathian ne na local te chu atop khok thlengin a chandam thei bok ani pathian chu angil nein awang le mishing fa te chunga athil makti te awang hian fakzual deuh tur kan ni kan Ṭawngṭaina te chu dil na le mu na tur ngot ani tur anilo keimani du zong hlir ingai to fo lawang u hlok na kan mu te phei chu ingai to suang u kan Ṭawngṭai tam lu tuk ngai ho lo chuti chungin lom thu kan soi tlem lu tuk thin pathian za ngai na te mu fo tu kan ni chung po in lom thu kan soi tlem hle si kan ta na thil ati tak te awang po in ani chu kan fak tlem thlot ani man lain Israel te anin khomin lalpa chuan lalpa in pathian ma chuan in ei anga in kuta in ti zong chunga nangma ni le in chung te in lom anga chumia chuan lalpa in pathianin mal asom cheu ani atia lalpa ro puine tur thil ti chu hlimna nen fakna hla te nen lom thu hril chunga ti tur ani lungai na le nguina ne na ti tur ani lo kan pathian chu panun nem le za ngai thei tak ani arong bol na na chu nalungai thlak le hri oma ngai tur ani lo lalpa biak le a na a chanvo nei chu thillom om tak ani pathian chan dam na ro pui tak afa te ta na petu chuan ho tu khir tak angin afa te asoi salowang ani chu a thian thaber ani ya ama an biak lain an nena malsom tur le thamuana an thinlung te lom na le mangai na tikhat turin abei sei lalpa chuan arong bol na afa ten thamuan na an mu adua ana chuan har sat na ain nuam ti na jok an mu adu bok ama betura local te chu angai sakin mangai na thinlung hlutak nena an hole adu saka ni tin na thoka an hlim theinan le thil engkim rin om taka anti theina tura khongai na an nei theinan cross bula kun hovin he thu hi chik takin kan ngai to thin tur ani Krista khen be a om dan chanchin kha kan ngai to na te kanin biak na te kan hlim na thu pui ber ani turani pathian ne na tanga mal som na tin reng kan don te kan thin lunga kan vong tur ani a ti chuan a mangai na ro pui kan hria thiam huna chuan kan tan cross a khen be a ne na chuan engkim nga kan duang ril ru chu fakna thla in van nei zokin a thlok sang theya pathian chu chunglam huna khian hla le rimoe choi moin a oma kan lomna kan ti lan hian van mi puite chibai buk dan kan nei ve thayani tu po lom thu soi in thoina hlana piang chuan pathian an choi moi thin lom thu soi na le hlasat hom nen hlim tak le za tak chungin siam tu ma ikalang u ngai thatu zong te in zawain lalpan malsom vek chero se amen